Khaile Geronimo crime video thar halo chuak le ta ama sain in chunga hian lom thu soi sen lo kan batak mewa kan fakna huang te po do thei takin min lo ngai thlak sak thina tin kan fakna kal tlangin mitam takin kan fak sakate in lo va dor thina ni ti te kan hria kan lom tak mewani hengte kan channelin malo son zel thenan apoimo em ani ti te min hriat pui ve turin kan ngen ngal bok chewani Penel tailoring Chhan mari le sakor pulu electric venga jersey t-shirt le kekor bul induang thlap design in an three theya logo po fia 5 fek fokin an print thei boke mizoram hun sang atringin order an la theya in tan boin om ve mi lo turin an ron thon sak thlap thei bok cheu tin suit le mi pakamis te smart pants le neru coat le waistcoat te po an la three thei cheu zai pol uniform te po tlom uchuakin an three theya chu ta le thingtlang lama po measurement la tur an kal thei thu an soi le tarup mai Penil tailoring Chhan mari le sakor pulu electric veng thacheng du tan phone number kan tarla na te hian biak thei reng an ni e Penil tailoring he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom ani e Puyallup Washington hi Seattle atangin chimlam mel somthum velo mania khochak lama tangai kalchuan takoma tangkhan mel rukovel chau ani thung akho thleng nuamin aral muang ema alen lo wangin amit cheng te po adin mel hriat deuh thuma chungko handira hanin ben belnan po ayayom lo viau ani tinan pia loka tlang nal zet mai reek tlang tluk phave thuak turangai Mount Rainier om boka hanhoi khothon du tan chuan tlang chi pawalon zeu ani maya pelo le alon lo thei tho boke eng po ni se khonuam takani anti hi han oile phot maila aswal tampuyom love amai ro chu khonuam le ral muang tak po chu thina kut vot tak chuan aban thelbi khau lo mai kumsang ni pakhat oga se somthum mania police te chuan call poimo takan donga aron call tu te chu nu panin annawm tu deina Lastowski chu an biak tlang theilo thu an ron soya nidanga ron thlen hun pa ngai a in dar kar thum la in atlai toa engma soilovaron kallo top chu ati ngai mi lo thilani awangin an ngai acha theilo ani ti chuan kolan don atanga minute nga nu chomadar som pakhat borvela police officer pakhat hi deinai te na chuan awathleng phe ngala kongka han kika Chhan na omlo tuk vera tangin in chung chu an bi thuaka engma ngai han ti thatlo na tur a mulem lova amai ro chu kongka akiklo chamdana thil diglo engamotak chuom ngei ni in angai thei thung a pindan lama awmanga ka thoma shelo te po ani mai thei tin a in hnung lama awakal lea chuda chuan be selo takmain a kongka pakhat hilo in hong reng mai hilo nia ti chuan film khur takin in chunga chuan alut ta chauka tangin in puilama alut phei zela sitting room thuthleng seya meche pakhat hi abokhup zongin alo mua officer chuan enge thilom zia tia wakai thomayan tumchu alo vot kher mai ti chuan rang takin anendik ngala amar phureng reng mu tur lo om tolo apian ziele melom dana chang chuan chu amiruang wa mu chu an report don kumsom thum paruk mi deina Lastowski ngei chu ni ti an fin fia ta ani ti chuan Puyallup Police Department atangin detective Scott Bramhall po aron thleng phei ve ngala rongom dan chuan amit ala ngal pang mai akut dinglama khama a veilamero a hnunga aum dai thung akut veilam chu ain her na sa hlea a kong po laklo devin aum pha nge ni chu ta tang ringot po chuan mulum satlia mai chu ni lo ti a hrethiam ngala chuta akazon vela chuan thisen alo tling nual mai boka tin atak sa nen dikna tangin a ngonga le a khup le a kiwa te kutin thlana nu mani ngei tur
duk cher chur engemaw zat an hmu chuak le bawk ani tichuan nu chui tu terin hlel na chu Chhanin alo om ta dei nei chu tha ani ti an fin fia thei ta a thu thlenga chuan re hlumania misual chuan om danang angina kalsan ta ni in alang chu ti lai chuan forensic team lamin nu chuina tangkai thei tur zongin in chung chuan lo dap ve char boka fingerprint le samzai ngemaw zat an hmu chuaka tin carpeta thi sen per ni om tak tam vak lo an hmu chuak bawk in chung chu nok heavy te soi tur ni chi alo ma se misual chuan engemaw tak zona nei emani chu tiangai thei turin nu ma a hnut chia chuarin honga om nuala tin lekhabu tam vak lo chu alo in chhap dar ve deuh nuai bawk ani nu chui tu te chuan in hnuai pawh an en kual zela an basement tuk verdar thlang hi lo ke vek maya chu misual ron luruk na nia angai thea chu ti rual chuan in hnung lam kongka po ain kal lo kan ti to kha misual chu kong khar tangin a lut po ani ve thei tho mai chu wang chuan misual chu in chung rok tumalut ru nge nia kongka tangin ama de nai nge in a hon sak thlapalut ti chung changa thun la khai khom hlei thei meu lovani ti chuan in chung dap na chuan tho zo nuwa nu chui tu te chuan de nai chung te chu anan be pop ta an fanu an farnu an mangai de nai chunga thil thlenga rap thlak tak chu an vashil ta ani de nai pa Bill Rosen a hriat tir phei chuan a oi hlei theilo aron shil tu a fapa de nai u hna chuan engtin moiti muang changin han soinon le te atia de nai u chuan kanau de nai thi ti bak a soi thei big lo an chan chin chuan a thong tak zeta an natlang ani de nai hi kumsang kan zakwa somruk panga khan Seattle Washington a alo pianga atet lai tang rengin nau panglim thei har wang tak thileng kimeng zong thlir thiam mi ni thin tin apa bila hi lemziak mi a thiam ema wanga award te polo dong zak to nia chu chuna ni nge yang de nai hi a them thiamin thil thar ngai to na konga po a thluwa ka thale ni in apa chuan a soyani de nai hian nau panga ngai na in han chom chai velte anuam ti zo takania nau pang om te na mun de kher siami atum ber pakhat ani thin kumsanga zakwa somriat pakwa khan tlangwal pakhat se manen in tongin mai na lipuya anan lilu dun ve zaka alin du na chu alo strong chhota vio te poni ange rei ponin ngai zon main anin nei ta thuai ani amai ro chu anin nei nu chuan harasat na lian takan tok tatlat mai nawan pai hlei thei tlat lo maya de nai phei chu depression te nei in a hri sel na atlat niam man hle ma se wa nei thlak takin kumsanga zakwa somkwa pathum khan de nai chu arai ve ta hlau maya chu ta be se lo tak main phir pathum kan ti don nge saphovin triplets anti naute pathum ngata lo pai le ta ngala an lom lutuk chu avalom om he vi ve anti ve hialani ome ti chuan mi pa pani le me chia padan neya thom nei nang le chung changa an hau tak ve deuh ti lova chuan an hring nun chu awau chho ta hlea de nai chu aduai samrama cheng ti lo rual ani lo amai ro chu aruala fapathum in rual vekle ngal han en kol thot mai chu rinain ti sale rilulama a hongalo na hle maya in phuta na chowa hote te anen hau tareng mai chu chuan an nu panun thleng poin ngonga nei chhota zel maya ti chuan kumsom pakhatanin nei nuwa kumsang ni khan de nei le se ma chu anin then tange nge ani an fa te chu de nei chuan en kol chun zom ta zela kot thutluk na angin kar top chol an pabula an wa mang phe ve thin ani de nei hi mangai na nga ti taka a fa te mai pialama an chung kwa zong chu ngai sakin aduat vel veka abikin au fanu amandai pe chu arwal pol ma chiani ve wangin a boy pui hleni amandai po hian ani hi angai na ema in chunga lungoi lo piang in tlan taunan awamang thina ni te hi chuan min lo duat tlang puya
kan nu le pa te bula kan soi ngam lo tha kan soya kan thuru ko wang turinom beran ni fo thinang hian an ni po hi anin lai chin na thain anin po ve hlea tinama mai po nilovin a thian te ho po alen pui fowa ani chuan adol zo em veka an zawai na lo kom hlima akianga chu nuaman ti thei hle ani ma se tuna chuan eng kimalo danglam zota amandai ni ngai nat em chung kwa pot khom thin tu kumkomi phir u naw thum te nu du tak de nai chu ain chung nge ya thia char ania nu chui tu te chuan amo phur tu chu an zon chua watangai don ani ti chuan Puyallup police detective te chuan nu chui na chu anan thok chan ta a masabera de nai lam nai ama ngeng phachin deute anan chui ngal zunga ti chuan le a pasal hlui sema ming aron langsar tanal mai chuta anan chui chiang dewa de nai bora lai vel chu kodrem tina nga an faphir thum te akiang anom velai kar top cholai takalo ni le zela nu chui tu te tan chuan han en liam mai chi ni hau lo ti chuan investigator de chuan sema chu thu zo fi ange train an sheta amai ro chu de nai pasal hlui chu an be pop thei tlat lo mai mel shete be kwalin anan zong ngala ma se tu mai na nan lo she hau lo maya rin lel sa to na kalain rin lelom ultra pro max a arin vor cholo thei talo nu chui tu te chuan arang theng bera an zon muangai ani top mai ani ti chuan detective Scott Bramhall kai show investigation team te chuan semazon na chu anan thok ngalo vuta amai ro chu rei pon zon main phone call poimo takan dong ta lau mai an mizon lai sema chuan police te churon biain chanchin eng malo shet velo thuaron soya ram hnuai phone signal pom lo na an fa te chu aloria chua pui daya a phone han nung le chia chu miss call le message za chuang aloin tlar thladwat maya ti chuan de nai thi thu chu a sheve ta chaunin ain soyani a mai ro chu nu chui tu te chuan chu thu dik nge chuan lam mai ti fin fia thlap an du wangin sema chu an va pan wang fanga ti chuan an han khom ta anu pui hlui boral thu chuan a thong tak zet nin alanga a tuarna ve hlenin nu chui tu te po chuan an hriani tin zona po thatakin a chang veka anu pui hlui nen chuan engmain mu thiam lo nan nei zui lo thu te soin kor thu tu na chu thataka an pom dun thu a soya thudika soi nge ni te poin alang amai ro chutia an ti mel lai chuan detective Scott a chuan thil pakhat alo mufu tatlat mai sema khup chu alo pil nual maya de nai tha tumanin be nalama ain ti pem palve ti na ni thengem ti chu ril ruwa zona lo ngalania amai ro chu po chu sema vek chuan a soi fiana thatak alo neile zel mai a faten Anthony san khela atluk nalama ain so pilnin ain soi vele tlat maya han oilo sakngot donin tennis khel hun fawang olen boruak nom hun lai takalo ni le zel boxia ain soi fiana chu awom ang le viau mai amai ro chu nu chui tu te chuan engkim ti chian nga lo lon du wangin anan kom zela deinei nen anin kar boruak te chu uluk zokin anan zot le ta sema chuan in ti thiam lo wangin anin then ngeya amai ro chu an fa te ta nu le pa thatak ni an tum ve fea en kolna chung changa po anin lungrual ve viau ni in ain soya amai ro chu thil pakhat an inkar boruak langong thei thilala cheu mai sem an tlo ma khan detective te hian de nai nu te dora stel ke an lo kom masatoa ani chuan an nu pain kar chu ti mai tha thei chi ni lo thu alo soi to tlat ani dorai seidan chuan ananin then chia khan de nai chuan an fa phir thum te chu anin atanga dar kar thum zet kala ain dan pui ngala chu chuan sema ti thin ur ema a mu phak lova a fa te om pui dai mai chu alung oi lo hlenin a soi tina soi zel dan chuan chuti an pa mu phak lova chu de nai chuan nuam ti hlea
ma ai na lo zalen ta zok boka an fa te poin sheuman ti vak lo niin a soyani chu inom bo san bo ruak vel wang chuan sema chu thin rimin anu pui hlui chu athat tamai ti nem niang ti chu nu chui tu teril ro zo na ria ka rengania ti chuan dei nei boral zana aom na anan zota sema chuan an fa te chu ina dain ani chuan petrol la nin ain soya thudi ka soi ngei ti fin fianan a petrol lak na receipt point tir nge a ti chuan atu kan fa te chu a kem pui ta nin ain soyani nu chui tu te chuan dei nei thi hun takhila fin fia thei chia lo ma se zanlai dar som pani le zing dar sarin kar velani an ringa sema chuan chu ti hun lai vela aom na hriat pui tu pui tling tu ma anei tlat lo a fa te chu no pang mai an ni ba ka heti hun lai veli chuan an mu hil vek to ani chuta nu chui tu te chuan zanlai a chuakin anu pui hlui chu va that ta se tu ma mu lovin a let le man var ni ti an chu thiam ve vek sia rin le li sa tang han thai bo mai chu ala har sari tlat semala chu a rei tel tela angeng tial maya atira a fel veite lul nen nu chui tu ten rin hlel na mitin an thlir ti anin hriat nu chuan zo na chang thadu ta hau lo mai asam le DNA sample la kan dil point a pedu tamya lo maya amai ro chu nu chui tu te dan chuan han ti vak ngai na lom bik chuang lo rin hlel case wang riotin an man ngot thei bik lova arrest warrant nei tur chuan tranchan tur fin fia na khal thatok takan nei ve ngai tlat ani chuti lai chuan ruang endik na autopsy result po alo chuak ve ta dei nai chu re hlumani ti anron fin fia non velea tin re hlum satlia mai po nilovin a ngong ru chikhat cricoid cartilage anti chu atliak vek bokani chu chuan tol that tu chu achak ve tok hle ti atilang chiang hlea tin atlang puin hetiang in re hlum case hian victim te thei top chuan lo tran ve thina wangin misual hian a tho ni nan tran muna siam rem le nge thina ngai ania chumi hun rei lo te chung chuan victim te hian tal chuan a chance chete an nei ve thin amai ro chu tun case hi chuan misual chuan a ban pakhatin victim ban veilam chu aman bet tlat ti a hriata a ban om dan le a kut duk dan atangin chu wang chuan tol that tu hi achak ve thokhat ti a chiang hle ani denai pasal lui sema churin hlel kai berlan ni renga amai ro chu nu chui tu ten ama pu thluk na tur evidence fia thakek ko kan la nei thei miao lo wangin ani chu an chua le ri photanga ya ama en thla chun zom reng chungin rin hlel tur midangan zon angai don ani ti chuan nu chui tu te chuan awa nu amandai chu anan kom vele ta Saitong khan ani hi afa te tilawa chuan deina ina kal zing berania saitur polo nga kher mai amandai chuan ani chu miril ru thatop khokani thu war takin asaya aina chuan akal zing hlea ani paisa nei vaklo tanana na chu in suk le in chung ti fai tein aloin hlo tir thina tin athuru ka chia tha zong soingam na ni boka anin lai chin na chu arilin athu khleni in asoyani nu chui tu te chuan hotu nei le nei lo tenan zot lea amandai chuan chu tiang chu tu ma hriat lo thu soin ani chu mi zong laka that thu te ama hre tu to phot chuan a fel ziale angai na tom zia bak sei turan hriatarin lo thu te alo soya nu chui tu te tan chuan han var hok na tur thil poimo eng ma lom chuang lo ti chuan deinai na thona anau om sakte nu pa police ron call ma saber te kha anan kom velea rilhel tu matal an nei le nei lo te anan zot vele ta nu chui tu te chuan be sen pe sang vak to lova amai ro chu an ni chuan chan lo khana sei tur poimo takan lo nei ta hlau mai denai chu papakhat Richard Butler ti hian a chil bon turua akal na te zui ruin azar boy pe hlenin an lo soya chum katanina tvk bulavwa saka wangin aron ngam pahlea a bem heavy viau ani ome denai chuan du velo thu chiang takin a hril toa
mà sẽ chút chung chuan Petrika chuan ban zai la rel du chuang lova a kot kaya thu ziak thlum tak te nut chin a che extra viau ni in anau omna te chuan an lo soi ani ti chuan nu chui do te chuan chu thil chung chang chuan an chui zui ngal chara de nei nu teile a lawyer te hnen atangin thil poimo takan hriat bel le tarup mai an soidan chuan Petrika chuan in bem le thuthlum in thon satlia mai chu du khop lovin a che det chho ta hle maya zana an kota kalin an tuk ver changin de nai chu alo mel kur zel ni in an soi tin de nai hian mi nga mazat nena kalo thi pal hlau ni chuan Petrika hin lo ring hlel ngal top don nia tin ama a chil tu chu hlau thu alo soi nual to bokani o me ti chuan nu chui tu te chuan de nai phone record te anan endik le chara Petrika chuan alo call zing u chuak ani ti an mu chuaka arin hlel om ta wing veng hle chuta Petrika an chui chian na tangin thil poimo takan hriat bel le tarup mai atir phatan chui tu ten de nai Ngaihnawm ten kom chumin tual thana then hun lai vel khan kota ven varan mu thu an lo soi hloma tunarin hlel kai berlo ni ta Petrika hian ven var nei ba ka tual thana then ni khan de nai ta venga chuan a kal nge ani ti an fin fia thlap boka engkim mai chu ain nerem chho ta hle Chhan let lo mangai na chu Petrika chuan ngai theilovin a chil dai nai chu a that tamayem niang ti chu zona poimo takalo ni ta ti chuan nu chui tu te chuan thil dang hai kwal vela ngai to lo a chiang thokhat tai tin Petrika in chung da phalna search warrant an la chuaka an vakal ta atir phata tangin Petrika chuan nu chui tu te chu alo dong song thalo hlea ainan han dap te chu lom lo tiom dana tangin alang reng maya zona po a chang thadu lo hle ni ti chuan midangin a in chungan an ding mol lai chuan nu chui tu te chuan police station a hruain thuan an zot fia ta dei nai tol thi chung chang an chui mek tian an hril chuan Petrika chu a phuzuk maya a thu hriat chuan a bara khai chiang hle ni ti om dan atang chuan a hriat thei tlat mai a in an dap kha chu dei nai zar boy le en thla case khai noi vel mai tura lu ngaya a thi ti reng alo shemi alo ni in ain soyani chutia rong taka tha ni thu anan hril chuan veile khata om dana dang lam ngal veka in nam nei na pakhat ma ka nei lo avazielo em poi ka ti tak zet kha indu le ka DNA sample po la ngal ro tin au ki po an niam tarai maya a star nu thi na chu a tuar na ve le ni in alang nu sui tu te chuan azana khan khoya nge om enge ti ten an zot velea Petrika chuan an nalak lo deu wangin an hotlaya an ban nuwa po thian tenen papa zuan in ho lea chumi nu chuan hotlangin amu hil ngal ni in ain soi nu chui tu te chuan thudika soi ngei ti an fin fia thlap poka tin ain dap tu tim lampoin tual thana ne in kai noi thei thil eng ma mu chuan nei lo boka anrin hlel aven var chung changa po khan engma han boi chun zum na turan mu chuang lova ti chuan Petrika chu an chua zalen le ta ani nu chui tu te chuan rin hlel tur dangan han dap lea mi pakhat Michael Lynch ati ming aron rile tanol mai Michael hi deinai bialpa Vancouver Canada ramaom film industry thoknin thiante atangin ria ania anin tontir phata tangin anin ngaina ngal hlea mahun po thui takan thlir dun ve tonin an thiante chuan an soyani amai ro chu an mizia thilin anglo hlom top pakhat oma chu chuan anin kar boruwa ka ti cheleni in an soitlat mai de nei chu faphir thum te nu ti taka pon chuale han hir ha vel te pe meu tolova Michael ve thung chu tlang wang na khat la sel thazek zok har wang zet mai hinia party nuam tirual ti fu zana phechuan darnia po alak bel na tur la phone call zak chiang khani vea chu chuan anin kara har satna lian taka thlen ni in an soi chu ta le thuk zok anan lu chil le deuh nu chuan
นุช่วยตัวแต่ส่วนที่ไปหมอบนตุรุลตุกอันมุดสวกเละตารุปไม่ได้ในพอฮีอาลูเจ Holy Spirit วักบิกเหล่าตบไม่ไม่กันเนี่ยนั่นไงจอนเวรงไลส่วนจันขัดจวยอย่างจีค่ะอาลูเด็กเวจวยที่อาเชียนนูปขัดอาศิลาส่วนมักตักไม่อินโอ้ยเหล่าจอกขบินไม่เชียนันตีไงเร่งเหล่าดานินไม่กันจู่อาศิลชงเวเลตัดไม่อันบ่อยพาเวียวอันนี้โหเมตินนุช่วยตัวส่วนไม่กันจู่ไบเกอร์สแกงปขัดเตลินรุยเหล่าปอกคอยเวเจ้าตีเตลงอินอันช่วยชวกตาเซลไม่แกงเมมบาร์รุยเหล่าคอยเจ้าอาเบียลนุยน่าเหล่าซีเกสันตีมันชวกอาราชวตูร์จุมีอานิเลงเหล่าตานส่วนอาเซลดินเทไม่โหเมติดส่วนนุช่วยตัวส่วนไม่กันจู่จงชวกินทุนันจดฟิอาเวเลตาอันนี้พออามามีนเหล่ากมตวงทวินได้ในที่นั่นจู่อัตอร์นัดเมเลเปกวิวไม่อาเบียลนูจู่มังไอทูเลอาจุงอาจวนเองทิลชะโลมาสวงตัวไงโลทูซินอาจับชวกเฮียลอันนี้อาไม่รอจู่นุช่วยตัวส่วนมิตุยฟาร์ตีเวลไม่จู่อินเนตีรันตุมบิกโลอินบุมนานิเทตียนเชเวกระฟิมเกอร์กอรินอันติตูร์ดิกตักบักเองดังมันไงตัวดูโลวาติดส่วนอันนี้ไงโซนจงจังเวลติดส่วนอันนั้นจดเวลตาไม่กันละส่วนอันบรัวก็ชัดทูเลอันลิมดุนไล่ตะกันอีทัวสยาได้ในอินจันขัดเลรสันจวยจงจังพวกสวยชัวกินเอาหุ่นไล่ส่วนอันนับนตบะมาเสียนี่พออินเทียมโลนะตั้มตะกันในเววางินขาทิลเข่งขจุนนุชนตัวอันบวยนานิโตโลเตียสยาตัวน่าชวนมาเถียร์ทุยตักในอินอันอินการบรัวก็ชัดเลยอาทิจานะเงยปกขันจันตีระฟอนินันละเบียนอินอาศัยจุมชวนอันอินเบียกตบนั้นไม่กันละชวนมังไอทัวศิลาจุมดังอาชวนได้ในปอยน์ชัดกินเราฝ่าเล็ดเวชินาอาไม่รอจูเฮมิจานเฮียนได้ในชวนอันเนควอลเวลไม่กันละชวนลุงอ้อยเราเล่นอินอินสวยอามาปอยนั้นเราบวยเชฟโตวังอินอ่างไอชัดเฮงังโลวาติดชวนอาจานาลาชวนเวนกูวาร์จังชวนไปยลปะชวนไว้อินขัลเพตุมตารียบไม่อาไม่รอจูUS รัมเรียลูดอนเสียทียทราฟิกจามตัวลุตุกาตังตัดลัดไม่ทุนในตัวเต็นันรัมลูตูร์จุงจางด็อกเมนต์นั้นโลเช็คฮีโลเนียอันนี้พอเรตกันดินนุยินด็อกเมนต์จวนนั้นเอ็นสักเวตาอันนี้พอจุมันหมดตะกัดชัวกันดิบกะอะไรขับไปหมดจูโลเก่งกิมบีเขาโลไม่จูวังชวน US รัมช่วงชวนล้วนโลพัลตะโลนีนไอ้เสียนี่ทุใส่จูดิกเลดิกโลฟินฟินันนุสุยดูเดชวนรัมเรียดิวตีเดจูอันว่าเบปอบเวเลงตาอันนี้ชวนไม่กลัดด็อกเมนต์อันดิกสักนาริกอดจูอมไงที่อันรอนเนมเงเทียดิชวนอันนี้ปอจูรินเลลิสัจงินอันไทยเฉลตาอันนี้นุสุยดูเดตันชวนอันเนียมจันเลตัดเลมายาได้ในสิเกปุยปาปอกอันสุยเจียงทับเอ็งไม่น้ำหน่อยน่าในเราเตียนฟินเฟียเลบกะพิรูนาวทุ่มเตนูดูตักตัวที่น่าจะสุยชัวลว่าเอาไม่แต่ปออาเราอมจันตัดเลดีเทคทีฟสกอตแบรมฮอลเพย์จูอัตโตเดอุบตัวมาเสียหันเพลทอลนะหุ่นเราอมเมวซีโลอันมาหลักนาเปียงอัตโลเดวเซลไม่จูนิเซียสุยชัวลว่าหันทามรัลตีร์ตบไม่จูมิทิชุงเตอันไลนัดอมบากะนุสุยดูเดตันปออัตโลมทักเลโดนาดินมิสวลจูเจนนเลลวังติปอสวยเทโลจูวังจวนชุยชัวงไงอันนี้สิริบบไม่อันนี้ดิจวนนุชุยตัวเดจวนอันไฟล์เดจูอับุลจังอินอันนั้นเกวชาเลียไม่เลียนตักกันโลในเรื่องเอ็มตีนอันด็อกเมนต์ซงจูอันนั้นจิงเล็ดเลตาดิจวนเลทิลปะขัดินอันไงตัวน่าละเลตัดลัดไม่ในช่วงเดียนได้ในรวงอันหาลนวับขหอลปะขัดันดาอับุลาอามาวิตูเตเปียงอินทวนเจียนตัวเลขบูปะขัดอันศพชวกบกันีอัตลังปีนตัวทัดตัวเฮียนจินเนียนออกมาอปะขัดน่าจูอินเทียมโลเอ็มเชื่อมตีอินชีร์ง่อยอันนิชินปนีน่าเวทุงเตจูอันอินติเทนอันทิลติจวนช่วงเอ็มชีนาเฮงหูยันเหล่าอมตลังปุยบอกป
tin tual that tu te hian an chet na nu mai in thiam lo wange mo in ti thei wange mo po ni se vai khatal hi chu han fan le du na ril ruan nei thina chu wang chuan dei nei ruang hal na wap an da na hun poi tual that tu chuan wa fang lein abula an lekha buda te chuan enga motak aziak lut ve nge rin na nu chui tu te chuan an nei ta tlat mai ti chuan sun na thu zia na lekha bu chu an walawang fanga stationa anan endik ta thlakhat chunga thu in ziak tlar thladua zinga chuan an midlatak pakhat an mufu ta chat mai le chu thu ziak tu chu awanu amandai kha ania a chung thu chu hetiang hi ani hi wanu hi tan hian katling zo lo tak zetani kani min ngai dam don nia ni som thum pariat chungot nuri hlo ka ngei ta nang ma wang liaw liawani tin alo ziaka minol pui mi ta chuan thil dang lam le ngai han ti thatlo na tur omin lang lo ma se rin hlel tur zong mek nu sui tu te ro chuan thil poi mo heavy u chuak an lo mufu ta chat mai amandai thu ziak chu ani tan wa nu thatak ani theilo wanga in chirna le thu pa choina satlia la mai in ti thei nei rang si ti lo wanga in chirna le poi ti na lam hoya ang riawin an hria chui chian an du ta ani ti chuan amandai chu thu zo fia turin anan ko ve ta a thil hriat ang te soi turin an han ti le ta amandai chuan dei nei thi na chuan engma hriat nei lo thu a soya a thi na chu atuar na hlea tun ma zonga lo en kol tu nuang hiala aina ni boka an om talo chu bel tur dang hre to hek lo le thian sual kopin a huna mang chhota anun po tlabal chak hle niin ain soyani Puyallup khua hian pak pakhat pioneer park an ti hi homa chuda chuan tleirol rual sual tak tak te an fuan khom na sachin hlea an minga park rats tin voin rui hlo ti le mi ti buai ti vel de chu khotlang ta na an country ve thei ania de nai khan chung ho chu aina a khom rui zela ei tur te pein in hlona te siam sak thina a thei angin thu tha a hril bok thin ma se an om lo ta ka chuan tu ma kawi kar ti tu an nei tolwa awa nu amandai ngei po chu kholaya bok chuan a let le alo chul ta ani nu chui tu te chuan amandai chu an lai na thle maya ani tol thi na po chuan in nam nei na anei an ring lova a mai ro chu eng wanga thu pa choina ang reng dewa ngai thei tur thu ziak nu chiang ani ti lai taka chuan an la boi deu ani tol ta tu chu pa ka kom thin parkrets in ti ho zinga mi chu lo ni reng te hi ni lo mo dei nei du sakna le mangai na chu sha thiam lovin thina mangin an chang le ti na em niang ti chu zona om thei alo ni le ta nu chui tu te chuan amandai chu a thi dan rong taka tha ni dan chung chang te chu chip chiar takin anan shrila amo phur tu chu chak ve tok tak ni an rin thu te soin chu tiang o mang mi chu a thian te zinga rin hlel tur hriat lo anan zot taroi maya ti chuan le amandai chu an ngoi wang fanga muang chang hian in mirin hlel chu blaina awani du melve aron ti chuak ta phong mai amandai chuan soi chun zom ngalin blaina chuan angai zonga ma se anin du ve silova azan khat chuan thu thlenga keu betin a sual lui chiam to a sa thain ain la paro pui mai sia a che dana tang khan tol tha mai po a hre vakin arin lo thu a soyani nu sui tu te chuan chu lo ni ta se enge ini thina ne na in zom na anei thei dan lai tak chu tin anan zot lea amandai chuan blaina chu parkrets dang hoang thovin deina ina chuan voinga mazat a leng lu de ve tonin a soya kani chu lo ngai zong ve in alo sual venga a that tamai te po ani mai thesin tin angai dan chu tlang takin an soi chuak ve ta tin ani boral tir khan blaina nen chuan crime scene bulloka anin muhlol mai niin a soi boka chumi chum chuan abana kutina hamna nu maniom takhi apil deu duai niin a soi bokani chu thu ze chu nu chui du tan chuan
ngai thak liam mai chi ani ta hau lo mai detective Bram Hall chuan Blaine sul nu te chu an zir chiang ngal chara minun nem zaidam heavy ni lo ti a mutsuak ta chat maya ri lo le silai kol thu buai wangin voing mazat zel bangalo zu to hi alo ni chutiarin le lo hlei thei lo khopa sul nu lo nei chiat ta kha chuan Blaine chu thu zo fi ven du ta amai ro chu nu chui du te chuan harasat na lian takan tok le tatlat mai Blaine chu Washington a chuan alo om to hau lo maya US Southeast area lama alo pem dai to hi lo ni ma se nu chui du te chuan mai chana kom ngeyan du sia Blaine chu Washington a shoi kir le dan tur anan ngai to le ta anni khu chu kalphung nei thati taka Blaine po hi ren lel omani dan fin fiana tran chan thatak thu nei tu te ma chop chho turan nei lo chuan state danga tanga in chalu ngot thei ani big lova alo nial fit thave thak theya chu adik na chan vo ani ve tlat ani ti chuan nu chui tu te chuan amanda in aniang ati ngot ni lo deu aya fin fiana khal thade uzok nei anan tum le ta Blaine zel lo tan pui to te zinga sei tur nei te nom takin tin Pierce County Detention and Correctional Center chu an vatlo ta top maya ti chuan Blaine cellmate pakhat hi an vati ti pui ta an thu buai chai lai chungchang te chu shilin Blaine akan kaidan zong te chu chipchiar takin anan shil feka a thian pa chungchang a chuan enge sei tur nei tual that tu ni nge yati fin fiana tur thilenga matal sheta neem ti te anan zota ti chuan chu pa chuan an beise lo tak chan na an nu chui na ron kuai herdor thei thil poimo lutuk alo soi tatlat mai le zel tang pa chuan Blaine in ring lelamo a teu lo lutuk amandai ni thattu te chu Emily zokalom alo ti tarup mai nu chui du te chu an phu chiang lea a chan chu Emily ti ming hi an benga alo rik zin to em wangani kumsom pasari mi Emily Lowenborg hi deinai vanu amandai best friend ania deinai na po hian voing mazat leng to in ria te po alo riak ve fo to a deinai chuan fanuang maya enin aduat lea amamo na zon kong tam taka alo tran pui ve fo to ani chutiang khopa ama du saktu le mangai tu ni wang chuan zel tang pathil soi chu oya har sariau maya ama la chu konfi bon turu boxi in ti thiam lo na nei ta se amandai ngei po chuan soi chu aveo takania an case chu amma chho ta tel mai chuta an thiante parker chho zing an koma piang mai chuan tual thattu chu Emily nge ani thu an lo soi ta zel maya tin Emily chu a mei chapui de laka a chak fal hle ti te an thian hovin a ming lema the mutant ti an lo phu sak nge ya chu toy zong in superhero ang mai na chak ti na ni bero me chung an thu thar hriat zong le an case sui lai chu ain nerem chho ta vio maya autopsy result atanga lan danin victim hliam tordan kha na mai lo lea tual thattu chu chak ve tok leang ti an lo ring sa khania tuna poi khoi tu niami engama zatin an soi Emily chu X-Men hoang mai chakani thu an lo soi le chia engkim mai chu sailova wanglai sam hairstyle ang main ain rem dik thlap mai amai ro chu larem hlei thei lo lai chete alom cheu deinai thattu chu Emily chu lo ni ta se enge chan yang ti lai taka hian buai na lo mani chumi she tur chuan ama Emily chu stationa anan kota atir phata changin amandai thian nu chu konfin azang khai wa maya a kom tu ten do kana te brigo daran da te chu in on don lo mi te tivel hama a mel munu amin a in ring tok ti a chiang le ni amai ro chu an hanin kom chana Emily chuan beise phalo kan ti don nge beise nge in kan ti jok don zo na zong chu a pe hel thiam riau maya nu chui tu de tan po neom china thleng chho ta tlat mai
detective Bram Hall chuan boi ente mi nga mazatin tual that tuini thuan soya nang heta police station chu nge a hian kini detective te min la chai kwal vel mai theiamo film khur de ro tin an khak ta fak maya a mai ro chu Emily chu azam chuang hau lo dotan soini chu kathani o zong lo miswal rolom khoman nia anni soite thu takla takalak chi po ovanisu tin apor pora chuan ala tang le ta ngala chuta tual tha zana omna nan zo phei chuan Chhan chu ka ha se ni ringot a thian tenan pu na chuan lom lo thula soi chara alandana chuan an zo na chu pe hel dan ringot angai tuan ni berin an hria nu chui tu te tan po han ti vak ngai na awang lea hotir le phot mai lo chu ti thei dang om lo ani a mai ro chu rin le li sa tangin an thai bo ti na alani chuang lo thu nei tu te hne na tangin search warrant an la chuak te a Emily che nei chu an vadap tarup mai tual thana ne na thlun zom thei tur thil zongin a in chung chu an chinglet tariap maya ma serinai takin mu chu tur awang phian maya a mai ro chu hlo cham hlom top chun ni bik lo nu chui du de chuan kordum pakhat hian wa mu chuak nol maya midang hne na tanga an thudon danin Emily chuan mithi vuina hak chi kordum thapa ngai pakhat ma nei lova deinai kora hatop ni in an lo sei to a ti chuan Emily in an kor mu chu deinai vuini a hak ngei kha ni ti video tangin an en let le thea tin kor chu deinai kor nge ni ti an fin fia thei ta bok ani a tha nuwa a vuina in khoma kora hak sak zui ni ngat chuan Emily hi ngok ir pop a chakom khopang le tin nu chui du de chuan adai rian mu chuak boka chuta chuan kathi ma kathil ti chak somte ti nuaya man chua lo tura tual tha tialowin ziakul mai chuta le adai ri bu chunga chuan thudeng khong tak takan mu chua bel ta zel maya amandai ne nanin mu thiam lo thua soina nuai chia ani kare lumang khana ni poi kare klum ve thei reng ti te alo ziak rup maya achiang ta ti chuan kumsang ni pathum march ni som pathum khan Emily Lowenberg chu Deina Lastowski tha thu boirin hel thua chuan an manta ani amandai best friend manani thu chuan Puyallup khochung chu afan chuak ne hlea a hria piang in makhan tia a bikin dei nei chung te chuan hriat thiam haran ti hle Chan puitu amamo lai alo tuam hlom ei tur le mutna te pe a fang hiala alo en kol thin chuan eng wangin nge tha du mayang le ti chuan ril ruin anin zot lo theilova oi har san tin an shila hai tlang viau ani chu zo na tho chu nu chui du te poin a chan na an hriat cha kania ama Emily lain puang du der mai silo ti chuan dei nei va nu le Emily best friend ni bok amandai lama bok khan anan hoi le ta sun na thua zia zong tenen khan enga motak zep ru kala nei an ring tlat ani ti chuan detective Bram Hall bok chuan amandai chu mun fal taka kalpuin an kom thale ta nu chui tu pa chuan ole amanda tuna chuan eng kimi soya ngai to a main nu diklo min chui tira state pon thleng in min tir chuak khania tuna chuan dot soya thiang to lo ini case chin fel kadua nang poini dua ini mangai tu mi tam tak poin an du tuna hian ikuta eng kimaom thudik chumin shil to ro le tin dam dapin an ngen ta chu vele amandai chu dan rual lovin amit tuiron sur ngal zunga orol chua mevin a trap ta hom mai ti chuan thil thlendan kim chang chu heti hian a soi chuak ta ani ni som thum zana Emily nen chuan in kopin dam doyan ruya an kai dun hle chuti an rui phur lai tak chuan Emily chuan dei nei te ina kalarota amandai chuan du lo thu shilin mundanga kalarot chara ma se Emily chuan paisa tlem pu kan dilanga kan chuak le ngal donalom atia wangin amandai chuan a hnial du ta big lova ti chuan
ai nung lam kong ka tragin an lut ta ani de nei po chu alo lamenga anum dan chu muin alom lo hle aman dai chuan paisa chuan dila ma se dai nei chuan a pek lo tur thu shilin an chen dun chuan chuak turin atita aman dai chuan thlasung hlea chet ngal mai an tuma ma se mili chuan ho zaya rel ve ta tlat lo trong kam chepui puin dai nei chu an khum ta shep maya ato pa phei chuan kuta thak ta hial mai Emily chuan thian te zong in mei che chak u chuak ti an soi ni boka de nei chuan che than lak ve na hun po nei lo Emily chuan na thu thlenga a bo bet ngala a kut velam chu hnung khir sak ngalin thu thlenga puan lo om rem chang chuan a ngong chu ve ta amandai chuan chu mi chin bak chu en ngam tolovin le lama hoi sana ani thi sual thom theilawa tho shok te achil phuan kara a oron rile bor thin de chu ashia chumi nu chuan ru thliak ri niom tak ri thot hi ria thoma re zui ngala ti chuan paisa chun la an tlan chuak ta ngal ni in a soyani nu chui tu pa chuan a thungai thlak chu makatin rap thlak ati hlea amandai hena chuan enga tinge thian nu chu dan tumin ilo tran ve ilo ti na han zot lea amandai chuan a ham hai vek to eng ma mule malpo shelo ni in ain soi detective Bram Hall chuan ani enga tinge tira khaniron soi chuak ngal mai lo tin an zot lea amandai chuan ka chungte zong hi an ril ruan na lutuka crime scene a om vereng scene eng ma ka tilo tian hriat phei chuan min khodon lutuka ka soi chuak ngam talovani tin a chang ani he in soi fiana hi denai pa Bill Ross chuan apom thei baulo tuala thate chukatilo ma se tual thana muna om vea ani chan turin engtin ma che da tum velova chuwang chuan ani poi thu boy or tlak ani a thian nu dana tum mi lo chan kha ka shelo ka sha thiam thengai don boklo ati ani he ke sung changa hian nu sui tu tim ho tu pa Bram Hall chuan he tiang hian ngai dan ani ve thunga to that tua pu Emily hian amandai hi angai zong ni chi silovin a hau deuh bur mai ni in a hria amandai lain engkima ani de nai chu aring zok boxia chumi thian kar in thik na le in a chil na chuan thil thalo hring chuak ta nia angai ani tin ni som thum zana po hian Emily hi tual tha tum sa renga kalani aring lova aril ruwa thik na le huat na lo om sa chu beng dai zo lovin de nai chu a that tamai nia angaya hetia ani a tha ta ka chuan Emily chuan amandai chu ama pual liewin aril ru zong po achang pum hlum thei to don nia ain ngai ngei bokang tin detective Bram Hall chuan tual tha chan tu romang chu alo zel din ve ani ti chuan nu sui tu te chuan mabak nei ta an star witness amandai chu court a chong chua ngai dona chumi lo chu in nga na dangan nei lo Emily diarrhea in ziak ti te ka chu soi fia har salo thin rim laia suang to na ka zia mai alom ti se a zo der victim ko ra hak po kha a have ni mai tual thana nen in zom na em lem lo chuwang chuan mita mutu om chun amandai chuan man ro nei chunan dona a poimo em top mai ani ti chuan prosecutor de chuan amandai le au kil te chu in biak na nan nei puita ani chu thu boin or tir ve chuan thu se tu a tang thei don lova chuwang chuan thu boi zong laka a filim fekanga ma se thian nu chung changa thudik tak chu kota puang chuak ve thungang tin remanan ruata chu amandai le au kil chuan an lo rem ti hlau maya prosecutor te chu an tho huai mai ma se a fulin an la tho hok thei chuang lo amandai chu atop kho ka best friend Emily lama chuan a tang thu tanga ama detective nena ka in puana zong kha chu ka phua chop vekani kha Emily hian eng thil sual matilo ti a tran muna so son vai chuan prosecutor te chu an ho der theni tin prosecutor te hian ril rukap tu lian takan la nei cheu Emily thu boy chu korta kalphung pa ngai angin ngai tu ani ta se prosecutor te chuan jury te min zo le ta silo se Emily chu shem na ma chon lovin atal chuak lel theidon ti na nia
tin jury te ma in khin boy shep ngai lovin Emily chuan a thil ti sual chu pomin guilty plea a thelu chuan a shamna ti nep sak theini don boka a thim zonga ngai to chuan prosecutor te chan hi a chaw raw viau ani ti chuan kumsang ni pali January thalai hola ananin court chanta ti chuan le prosecutor te lawang ngein Emily chuan guilty plea a thelu ta tax maya chuwang chuan in khin boy ngai lovin deina Lastowski tha thu boya chuan thiam lo chantir ani ta ngala a mai ro chu a thiam lo na in poma in puana wangin a shremna chu na sataka ti nep sakania kumsang ni pali January ni somni pakhat khan kumsari chung chau tang turin an shremta ani amandei chu soitang ang khan thu nei tu te thlop thada wangin eng thu boy ma ortir ani ve talova Emily po kumnga le achan ve chunga tan nuwa nung chang that wangin chua zalena nia zela changa chua nu hian a minga thlaka pasal nein fa te po anei nge ngea tuna hian Washington a ala om reng nia hriat ani ole khati zong kha tun chum Geronimo crime kan ti chua thei te chu ani le ta tun chum kan KZ chu angai nomin ril ruwa va khoi te rengem ma se ka soi chun zom ve vak tolowang zona pakhatero kan nei vele shramange dei nei va nu man dei hian in nam noina enga motala nei kan ringem kan ngai dan te comment section a in soi hole te ang in zawa in tu chua nuam choi tui mut tui mang thale vek ule